Omin omem oh. Omin omem. Mo? Meron ting. Tu tingin niti. Chỉ bởi lẽ tuần hôm nay hiện in thì tại hôm nay hiện in chán mول cắn tổ đó na cho nên hay cắn equipment thar engine na ni perform in chán mول cắn tổ chin đó na chuan tuần hôm nay hiện in man ro thar nen cắn engine đó na ni tổng nên phim cả tuần nó cắn nó muốn tour hi chán mول là ni ta chuan cắn phim cả tuần này hiện ole tun a hianin hei chan mola kan um to ta chuanin hi EMF chunita EMF anita mi hi electromagnetic field anita tuna hianin kan engine don ani tuna hian kalang le nin hemi hi chan mol hlui zo kanita tun huna hianin kan kalna hun hi chan mol thar su khu tama khona om ta chuanin chahin kan kalanga kan equipment te hi hmantlak ve tak tak don empty hmantlak tak tak don empty te kan chian bok don ani tuna hianin kan en kwal chin don ani katole ole tuna hianin spirit box kan test le dona ase spirit box hi tuna hian lo la theng thei chi lowa lo la theng thei lo zinga telta chuanin mase heta hianin apps ka download ta hi hmantlak chi em ka hlo kan test don ani a chuanin mase spirit box hi nge radio frequency manga tiknun ve thon ta radio signal mang ve thon ta tuna nge apps ka download to hi radio signal manga tiknun ve thon ta hmantlak tura ka nga ya chuan tuna kan ensin don ani spirit box kan ensin don ani tuna hin omin omem ron ting ka she hmantlak tak tak ni radio signal manga ti nun ania radio channel chi sang sang ti hian a scan char ta hemi hian chun spirit box pa ngai po chu tiang tho chun tuna han engera se Hello. anita tungai ming o omin omem mo ko ong de de ka she tu tengin ni ron ting ka she tung kan at hmantlak tak tak ro ni nga tungai ming o kan bul na e omem ayati nak tuk ti ron ting ka she ome ron ti le ole tun khanin spirit box te kan han test a chuanin spirit box hi abiak tlak tak tak em ti phe chu kat chiang chi bik chung lo ta ma se kan zo na ang ka chung ron chang ve zel ni chung ka ria enge in ngai dan ang chi te po comment lama te po han lo shil ve ta ula in EMF hi zanin chu enge athok lu tuk chi lo nge ni tharau in ni ron lu chi lo nge ni kan bul na tharau nang chi lo nge ni EMF hi chu zanin chu hmantlak lu tuk lo he signal pakhan ma kan dong lo ta EMF a hian kan device atang ni lo hetlai tang ve hianin strong du thom ka hria kan hria chumi chu tuna hianin kan englowa kan encol chin don ani omino ma'am omino ma'am omino ma'am kama hian thom tam du vekin ka hria mai maya
Omin omem o. Omin omem. Mo? Meron din. Inte mo iti. Min hati. Inte mo iti. Den meron din. Ano ma'am? Mo? Ini sang ini. Tingin niti. Ole, zanin na tan sonin kati zong khani mai se I hei kat kalpui te hian an hlau deuh hle ka tlemin englo kha khami spirit box kha athok tak tak rewin a hriata chumi ni wang chuanin tlemin hei ka kalpui te hian an hlau deuh hle ka chuan khati zong khani se video le pe ka kanin mole theu don ni min lo thlir wain kan lom lu tu ke